he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i nam dang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu Venice the Falcon ti ani Falcon chu muchi khat ania man lai hian pa pakhat upato tak mai fanu pathum nei hi a oma a fanu upa pahnih te chuan kormoi tun lai tak tak bak thil dang nei to reng an nei lova ma se ano pang berve thung chuan chu tiang lam ngai to lovin in le an huan nei te chu enkol na thokin chu chu angai to berania ni khat chu an pa ber chuan bazara kaldon thule enge hon an du te azot hloma afanu upa ber chuan silk maimo puan siam korfol tura du thu asoya adot tu po chuan chu tiang adu ve thu asoi ve boka ma se afanu no pang ber han zo chuan Venice the Falcon mul min lo le ro ka pa alo tia ti chuan pa ber chuan afanu te chu abai bai le ma akal ta afanu u te pahnih tan chuan korfol moi tak chu a lei saka ma se Venice the Falcon mul chu a mu zo reng reng lo maya in alo thlen chuan afanu upazok te pahnih chuan an korfol tur sil ka siam moi tak an mu chuan an lom nge mei ma se afanu no pang ber tan chuan engma a hon lo afanu hne na chuan a mu zo lo thu a hrila afanu chuan a tingena om lo ni chu a le peka iwan ne ma na atia a u te pahnih chuan an silk puan than moi tak mai chu thu chungin an en vela an korfol turatan chuan an han thui vela chu tipa chuan an nau chu an nuya ma se ni chuan enga ma angai lem lo hun lo kal zela apa chuan bazara kal chu atum le ta an thil cha du te a han zot le dan dana afanu upa ber chuan shola du thu a hrila anau chi apo chuan chu tiang ang tho adu thu a hril ve a ano pang ber ero chuan Venice the Falcon hmul bok chu a cha ti chuan apa chu chuak le ta a shol pahnih chu a leia ma se Venice the Falcon hmul chu alo thei hnil dewa alo ho chuan shol te chu a fanu u te pahnih a pe a ano pang ber hne na chuan a hmu lo thu a hrila a fanu chuan a poilo ve ka pa le peka chuan iwan nei to nge yang ati le a hunte local zera an pa ber chuan a voi thum na tan bazar kal le chu atum ta ama ang bok chuan a fa te hne na chuan local te u fa te u bazara ka kaldona enge min cha du ti in a han zot le hloma a fanu u pa ber chuan bengbe moi tak atia ado tu po chuan chu tiang chu a cha ve ngala ano pong ber ro chuan angai bok a cha apa chuan bengbe chu a leile maya ma se Venice the Falcon hmul chu leitur mu si lo lungai ta hle maya lungai taka in lampana a ho don lai chuan putar pakhat bom tereuh te keng hi atoka enge khaboma khani neya kapu ti in han zota putar chuan Venice the Falcon hmul ani e atia chupa chuan engzajin nge hral phal atia gold coins sang khatin ti in a changa putar chuan paisa chu pe a ti chuan in lampat chuan hota a fanu te chuan kong khar bula an lo muaka a fanu te hne na chuan du takte u ati pa chuan a fanu no pang ber hne na i du chu a to pa chuan ka hon ta e hei la ro le a han tia a fanu no pang ber chu hlim em hian a zuanga a armul omna bom chu a fopa a pom vong vong maya zanrian nei kham nu chuan ano pang ber chuan bom chu a ruma a king lu ta a han honga chuta Venice the Falcon atang chuan a hmul chu a lo thloka chuat a lo thlen chuan Venice the Falcon nge me chu tlangwal hmel tha em maya lo changta an pahnih chuan in ngei tak le in du takin an in kawma an tong ria chuan a u nau nu te pahnih chuan an lo hria lo kalin
tungi bia ka unau nu an ron tia ani chuan ke ma in ka tong alo tia ani chuan kong khar lo hong te an tia chu vele fenis the falcon chuan chhuata pera armula changngal ta ti chuan armul chu no pangber chuan ala a bom chunga thuna chuan a room kong khar chu awa hong ta a unau te chuan a room chu an han en kwal vela ma se eng man mulova an chhuwa san ta an chhuwa vele chuan a no pangber chuan armul chu lain thlok ro ka armul thlok la tul iti dan angin hun va mang ro le ti in armul chu a chhuwa ta azan le alo thlen chuan fenis chu lo thlok le in fenis the falcon chu lo thlok le in adu tak bula chuan lo thlok le a lim takin anin kom le a chuti lai chuan a ute pahnih chuan an thawm hre in an pa ber bula chuan tu emoni kan nau bula lokalin a ron be thina tunah pawh an tawng ania an tia pa ber chu tho vata a fanu no pang ber room ah chuan a kal vata ma se fenis the falcon chu armula changin bom chhungah chuan a lo awm mala an pa chuan thinrim takin a fanu ute pahnih hnenah chuan nula sual takin ni dawtin thedar thiam khop mai tha takin omula in nau hi a awm ang angin hlim takin awm tir te u a tia ma se chu chuan an nau awm dan an en thlak chu an top phah chuang lo an nau room ah chuan tunge lut ti chu hriat an tum tlat mai a tlai thim ani thleng chuan an nga ka a room tukverah chuan leilawn do in a tukverh biangah chuan hriau an vit bur fura zan alo nih chuan fenis the falcon chu tukverah va thlawh lu le atuma nasa taka thlawh lu atum pawh chuan a thla te chu a thi hnuang hnu pawh in a du ber room ah chuan a thlawk lut thei ta chuang si lo dam takin le nula hmel tha min hmu le du nih chuan tlang tam tak le lelram tam tak i ron pe langa yang ma se chu pawh chu ni se thir pheikhawk pathum i bun chhiat hnuah thir tlawn pathum i el tle a lunga siam chhang pathum i ei hnuah chauh lo chuan min hmu thei lovang a tia nula chuan chunga thil sawi te chu chiang lo ruai in a hria ma se a har phah chuang lo zingkhua lo var dawn chuan nula chu lo hara a tukverh lam chu a va en vata a tukverh vela hriau lo in vit bur hlawm le thisen far pheng phung a hmuh chuan lungai takin a ban a phar chhawva lelpa le ka unau nu ten fenis the falcon tha an tum ani chu ti in a tapa chuta a thawmhnaw thenkhat te chu a la khawma thirchher hnenah a kal ngala thirchher hnenah chuan thir pheikhawk pathum le thir tiang pathum a siam tira lunga siam chhang thawp pathum keng chuan fenis the falcon zawng tur chuan a chhuak ta a kal zela a pheikhawk pakhat le a tiang tih chiat bakah a chhang lunga siam pakhat chu a ei zawh hnu chuan a hma in te reuh te pakhat hi a hmu ta kawngkhar chu vakikin kapi kapu khawngei takin zan ka ria ve min phalsak te u a va tia pitar pakhat hian luh tirin zani lo ria chu phalsaki ni e nula khoilama kal tur ngei ni a ti in a zawta nula chuan kapi fenis the falcon ka zawng ani a tia pitar chuan a kalna tur thui takila ne ni chu duh tak a lo tia zing alo nih chuan pitar chuan kalla ka unau nu kan milai hi va hmula ani chuan alo puyang che hei i thil tur ka nei e silver a siam thutthleng le rangkachak la hlum hi lala thuttlenga thu chung hian la hi i kayanga rangkachak la lo chhuak anga a tia la hlum a ron phorh chhuak le a kawngah chuan a lum tira nula chu zui turin a hrila nula chuan lawm thu te a hrilh hnu chuan la hlum lumda lam pan chuan a chhuak ta a kal reilo chu hriat pawh ani lo ma se a thir pheikhawk pahnih na chu a bun chheta a tiang thir a hawl che bawka a chhang lunga siam pahnih te chu ei zo tawh bawka a la hlum chuan in te takte ah chuan a hruai lut le ta kawngkhar chu a han kika khawngeiin pi leh pu te u zan ka hman ve theih nan min lo hawn hrap te u a va tia pitar pakhat hian a lo hawn saka zani lo ria chu kan rem ti enula a ron tia khoilama ngei kal dawna ti in a han zawta
nula chuan finish the falcon zong turin ka chhuak ani kapi ti in a changa Peter chuan khai kalna turila nei thui hle mai alo tia zing alo ni chuan Peter chuan silver thleng le rangkachak artui a pe a u nau nu hna a hruai tur thua hrila ka u chuan finish the falcon ni hmuh theihna tur chu a hrilang che alo tia nula chuan Peter te chu amang tha zo chuan a kal le ta rei taka kal le hnu chuan a thir pheikok pathum na chu a bun chhe a tiang thir pathum na chu a ti che to a chang nei chun a ei zo to boka ala hlum chuan in te reuh te a hruai thleng le ta kawngkhar vakika kapi khongein kapu khongein in chunga zan ka riam in phalsak ro avatia Peter pakhat hian a luh tira lo lu ro nula ka ina zana chuan hi riak theiang khoilama ngi kaldona ti in a han zota nula chuan finish the falcon zong turin ka chhuak ani kapi ti in a changa Peter chuan zon hmu chu olsam lo tapang ti in nula hna chuan finish the falcon chu tuna chuan khopui pakhata khosa in chuta wafer siam tu nu fanu chu nupuya anei thu te alo hrila zinga chuan Peter chuan hi ka present che ni hi nula rangkachak frame le hriau ani a iti tur chu he frame hi idomanga hriau chuan ama in ati tur chu ati mayang ole pathian nen kalula wafer siam tu hna chuan va thokang che atia a soi zo rual chuan nula chu wafer siam tu ina chuan alo der maya until siam na chuan tho ve adu thu va hrila chu wafer siam tu nu chuan alo roi ngala nula chuan na chu athiam chak hle maya thuk chu satakin avil renga anei tur asiama avai mei chuan rak takin ti zela wafer siam tu nu chu alom khop maya afanu hna chuan pathian hna lom thu omro se chia hlo te matak le shil kher po ngai lova engkim ti zelmi kan nei tak hi atia nula chuan a hna te a zo hnu chuan silver stool ala chhuaka rangkachak la herna chulain a han hera a herna tang chuan rangkachak la aron her chhuaka lasatlia mai ni lovin rangkachak la aron in her chhuaka ni chu thil chu wafer siam tu fanuin a hmu chuan nula hna nula khongein khai thil kha ka hna min leitir ta che I phalem a han tia nula chuan phal mai thei ti in a changa ani chuan amana exam nge chiarang atia nula chuan aman kadil lovang che chu aya I pasal mut pindana zan khat ka min phal sakro atia chu nu chuan an ngei tua ti chuan a rem ti ta engma a thleng lovang he thil hian kanu nen kanin he thil hian kanu nen kanin ti hausanga ka pasal ve thung chu mut na hlo ka penga zinga ni ma chu har hau lovang atiril ruwa heti chung zong chuan finish the falcon chu a om lo lai ania nile nga van sanga thlok velin tlaya lo ho chau thina zanre ei lo hun chuan do kan an kil ta nula chuan ei turte a choppa chuan finish the falcon chu a en thina ma se finish the falcon chuan tunge ani a hri chuak box si lo wafer siam tu fanu chuan a thil in tura chuan mutna hlowa pol saka ti chuan muturin a kaltir ta a chuta anom pui nula hna chuan kalla ka pasal chu thoten an lo bom lo nan veng thang che atia nula chuan finish the falcon chu a venga a hmai thoten lo fuk chuan a lo vei kiang thina chutia a vei vel pa chuan a trap poka thoro finish the falcon ka hmangai hunre tak ka zong to cha thir phekhok pathum ka bun che to a ka tiang thir po pathum ka hol che to a lunga siam changpo ka ei zo to in heng ka zong muta chenia ti in trap chungin ti har atum thina ma se finish the falcon chu amutui em maya zan chu lo ral tamai tu ka chuan nula chuan a silver plate chu ron la chuak le a rangkachak artui chunga chuan a han ti vira piang chuan rangkachak artui alo chhuah bel zela wafer siam tu fanuin alo mu chuan nula I thil khamin leiti ri phalem ti in avazota nula chuan phal mai thei alo tia chunu chuan engzat nge amana I chiarang ti in a han zot le a nula chuan aman kadil lovang che ma se zan khat I pasal ruma minom ti ro tia chunu chuan chu chui du dan ni chuan a thalom atia
heti lai po hen Fennis the Falcon chu van sang a thlo lai ania tlai a chuan a lo ho vele ta zanri an ei lai chuan nula chuan Fennis chu a entrin Fennis the Falcon chuan a mu ve thowa ma se hre to si lo wafer siam tu fanu chuan a pasal in tura chuan mutta hlo atel le a an nula hne chuan a pasal veng turin na ti le a zan kho chuan nula chuan Fennis the Falcon chu trap chungin kai tho tum le a ma se amu tuilu tuka a mang bok chuan har thei mai a har thei lova ani thumna chuan nula chuan arang ka chak frame le hriau chu ala chuaka a frame chu adoma hriau chuan a thui par vel hriau chuan a thui par vel tanta a design te chu a mawi em maya chu tiang taka mawi chu hmuh tur po awang hle ang ti chuan wafer siam tu fanu chuan leiatan avadil le a nula chuan angai te bokin man phut lo thu le a pasal ruma zan hun man chu alo dil le a wafer siam tu fanu chuan a rem ti le ta tlai chuan Fennis the Falcon chu lo ho in zanria chu an ei le ta ama ang bok chuan anupui chuan a ei tura mutna hlo apol sak le a amut tir ta a nula hne chuan a pasal chu thobom tir lo turin a hrit le a ti chuan thoveng pa in nula chuan trap chungin ti te Fennis the Falcon lo har ram te thir phekok pathum ka bun cheto a ka tiang thir po pathum ka hol cheto a lunga siam changpo pathum ka ei zo to ania chuan a topa hei ka ron zong chuak che a lo thote a ti thena ma se mang bukin Fennis the Falcon chu amutui em mai si nula chu atrapa a han soi thina a ko boka a tho the si lo wang chuan a trap da samaya amit tui chu Fennis the Falcon bianga azuk farazo maya chu vele enge moni in ka bianga ka nge ti in aron har hlol maya chu vele nula chuan hei heta ibula hian ko omania Fennis the Falcon thir phekok pathum ka bun cheto a tiang thir pathum ka hol cheto a lung changpo pathum ke ei zo to ania tuna hei ka zong muta che ni zan thum chung ibula hian dingin imingin ka ko thren che a ma se mu hil na salut tuka I har thei si lova tuna chuan Fennis the Falcon chuan tunge ama ding ti a hrit chiang ta alom zia chu soi fiang nge na po omlo an pahni chuan chulai hmun chu chhuah san dun an rel thuta a ti chuan an chuak ta ngala zing alo ni chuan wafer siam tu fanu chu alo hara a pasalemo an chia hlo nula emo po chu a hmusi lo anu khum pin dana chuan a tlan luta thilom dan chu anu hrilta anu chuan a sakor te chu bot sei sok soka chung tlan bo te tur chuan a chuak ta a mun tina zongin mi zong te zota nulai na bu nu Peter pathum te po kha an lo mu lo azota ma se Fennis the Falcon chu chui ge na om reng om lovin abo mak mai si ni Fennis the Falcon chuan a mai tak chu an ina a hruai ho a ani chuan lei a han rapa ar hmula a changta nula chuan ar hmul chu charin a kor om chunga a da apa hmuturin a kalta apa ina lo hmu chuan trap chungin o nangini mo ka fanu ka hmule ngai don to lo che mo ka ti manasin khoi angai lo om de ya ti in azota ani chuan kapa hun hlut tuka ka kalalom ti in a changa heti hun lai hi kar thiang him hun ania apa le a unaw nu te pahni chu biak in kal an lo tum vel me lai ania ani chuan local ve ta che unaw nu nihlimum tak ani sia antia ani chuan ma se kapa thum nu hak tur po ka nei lo sin atia a unaw nu te chuan kan thom hno I ha thei lom an lo tia ma se ni chuan ni love katan chuan in thom hno te chu an thama ma sia ina lo omila thajokin ka hria atia ti chuan biak in laman kal san ta an kaliam ta bo ti vele armul chu la chuakin chuata han thlaka chu vele armul chu Fennis the Falcon tlangwal piang to zong zinga men thabera aron changta tukvera chuan dak chuakin han chang tuma chu vele an ma chuan thomna thaber le kireu thale nal ber baka kong khar bula chuan rangka chak to lai ler alo ding hala ti chuan thomhno le kireu te chu in belin rangka chak to lai lira chuan an luta biak in lam chu an pan ve ta an thlen vele a chunga lutin mi zong hmu theina tura chuan an va thu duna khomi te ho chuan lalfanu le lalfa pani nge ringin khoilama mi nge an niang
tin an in zot loma in khom ban ma chuan an chuaka in khom ban ma chuan chuakin in an thleng man to in an thlen ve le chuan an rang ka chak to lai lir chu abova an thom hno le an tlero te po abo ngal veka Fennis the Falcon po almula chang le ta nakina chuan a pa le a u te pahnih po in an lo thleng ve ta a u te pahnih chuan o kanau voinai local ve lo chu apoisin o biak ina lal fapa mel thaber le lal fanu mel thaber an local ve sin an tia atu ka po ngai te in thila thlenga ma se ani thum nia chuan Fennis the Falcon le a fanu te tolai le raluta anin lama an tlan liam lai chu an pa chuan biak ina tanga lo chhuah chuan a rot man che maya ina alo ho vele chuan a fanu hnena chuan chutiang chu a hmu le hmu lo a zot ngala a fanu chuan engma je tur om love ti in armul chu chuata a han da tha chu vele Fennis the Falcon a ron chang ta Fennis the Falcon le nula chu anin nei ta anin nei na ang reng hau tak le ro pui alo om ngai lo chu ta chuan ke po in ke ina an wain te chu ka khabe hmula te luanga jing thlenga roi the a om ka tum te reng nen ka lo rui sang deuh ma nyang lukhum le basket te chu ka lu chunga an da ka har chian no chuan kot thlera ka lo om reng mai ni chu kha zong kha ni phot mai te se